Le, KS nen Krismas tih thawnthu tawpna chu kan lo thleng leh ta. Ka chhiar tan hmain thuma tlem te ka lo nei lawk dawn a ni. Ka chhiar zawh hunah thawnthu a tawp hunah engati nge engvangin nge tih zawhna in neih dawn tih ka hria a. Chumi a chhanna chu thawnthu tawpah ziakin ka dah dawn a, in lo en theuh dawn nia. KS nen Krismas thenlina leh a tawpna. Tichuan, Krismas chawlh hmanga haw sih kha Bangalore lama ka chhuh thla leh entur tuakin kan khaw middle school sakna ah ka inhlawh leh tlauh tlauh va. Bawihte leh a nu tawng lo ila chuan tunah hian pawisa ka la nei ang a, hetia inhlawh hi ka ngai hek lovang. Bangalore lama ka chhuk thlak leh tawh hial zawk ka ring a ni. Mahse anni ka tawn avangin tunah erawh nitin ti hian thla khat dawn sum tuakin ka inhlawh a ngaih phah thung a ni. Mahse hei hi ka sawi duh a ni. Bawitei leh a nu ka tawng kha pawitihna leh inchhirna ka nei lo. A chhan chuan bula Krismas ka hman kha ka piantir ata ka Krismas hman nawm ber a la ni. Tin kei kem nga dawn a hla college pawh motor chuang duh lova ke a kal ngat thin. Ka inren thin em avanga thian ten Mister Inrena an tih hial khawp a mi inren thin hian Bawitei leh a nu avanga ka insenna kha na ka ti lova, anmahni avanga ka inseng theih kha ka hlim em em zawk a ni. Ka sum kal mahse sum a leih theih loh hlimna ka nei a. Chu hlimna chu Lal Isua atanga loh kal a ni tih ka hria. Ani chu Bawite leh a nute pa, Farah te pa a ni si a. A fate chunga ka thil tih that tlem te min pawm sakin hlimna leh lawmna in min rulh let a ni. Chu mai bakah inhlawh thei turin hriselna tha leh inhlawhna remchang min la pe bawk a ni. Bawitei leh a nu bula Krismas ka hman atang chuan heti hian ka ngaihtuah ta thin a. Enge Krismas hi? Engtia hman tur nge? A birthday neitu la lih chuan engtia hmang turin nge min duh? Engtiang chiah lawm turin nge min duh? Kan tet deuh lai kha chuan Krismas kha thawmhnaw thar neihna hun emaw kan ti thin. Krismas a thawmhnaw thar neih chu kan thupui ber a ni bawk thin. A chhan chu thingtlang mi a tam zawk chu lo nei a eizawng kan ni a. Kan ri theiin kum khatah thawmhnaw thar vawi khat chauh kan lei thin a, chu chu Krismas hun chu a ni. A pahnihnaah chuan vawksa Khawpui mite chuan hei hi inhriatthiam phak ka ring lo. Khawpui angin thingtlangah chuan inrinnia sa lei tura bazar tih vel a awm ve ngai lo. Bazar awm lo hrim hrim. A mi cheng kan tlem a, innei rawih ṭheng pawh hi a khat em em a. Thingtlanga cheng kan nih angin ramhnuai sa leh sa dang ei ve zauh ṭhin mah ila, vawk kan vulh ṭeuh chung pawhin a sa erawh kan ei ngai meuh ṭhin lo. Kan ei khat em avang chuan vawksa hi kan rawp em em thin a, chumi a nih avang chuan Christmas kan nghak lehna chhanah vawksa chuan hmun pawimawh a chang ve ta thin a ni. Ka lo thang lian ve zel a, phaiah zirna avangin ka awm a, Christmas a lo thlen dawn a ka lungkham ber chu ka nu leh pa leh ka thiante bula Christmas hman chu a ni. Mahse sum lam harsatna avangin ka chak apiangin ka haw thei loh thung. A haw ve lo ho bula Christmas hman kha a ni tawh mai thin. Ka sawi tak te kha Christmas loh thleng tur ka nghah lel dan leh ka thlenga ka hman dan thin te chu a ni. Bawitei leh a nu ka tawn hma zawng kha chuan Christmas ka hman reng rengin ka tan ka hmang thin a. Mahse Bawitei leh a nu ka hmanpui hnu atang erawhin ka Christmas thlir dan a dang ta thung a ni. Khawvelah hian rethei harsa inti viau mah ila, kei aia harsa leh rethei tam tak an awm tih ka hria. Midang angin hausa leh fing leh fel ni lo mah se, ka retheina, ka manganna leh lungngaihna thlenna tur nu leh pa ka la nei a. Hetih lai hian nu leh pa nei tawh lo, rethei em em bawk. He hunpui luh thleng tur huphurh em em kan thenawm an awm tih ka hria. Chu mite lungngaih khawharna chu haiderin lawm takin he hunpui hi hman ka tum ngai ta lova, an tan tih thei nei tam lo mah ila, an khawharna tawrhpui turin an bulah an tan he hun tawi te ah hian ka awm tih tal hriattir ka duh ta thin a ni. Ka thian, engtin nge Christmas i lo hman ve thin? Zu leh sa nen em ni i lo hman thin? Thiante nen arsa kangin Lalpianni hi in lo nghak tlaivar thin em? In thenawmah mai khan in ti ang ti ve duh. Mahse arsa kan chu sawi loh. A nu damlo nen Christmas tuk a chawchhum tur tak ngial pawh nei lo naupang a awm asin. An mamawh tam lo. Hlim taka chhandamtu pian tuka chawlum ei a ni. Mahse pualin bike chhuak thar i ngen thin em? In kawmthlangah mai khan Christmas puala kawr thar pakhat chauh pawh lei thei lo fahrah chhungkua an awm asin. Urlawk zan engtin nge i lo hman thin? I hmangaih i bialnu bialpa nen em ni in hman leh dawn? In kawmchhaka nikum tun ang huna a hmangaih a fapa neih chunin a boral san tak hmeithai kha i hria em? Ani kha a fapa ngaiin a tap asin. Enteh ka thian, January ni khat atanga December ni 24 thleng i hmangaih i bialnu bialpa bulah hun i hmang thei. He Lalpianni ni khat tal hi chu chanhaite bulah an tan hmang ve tawh ta che. I bialnu bialpa khan hemi avang hian a lo rinawm loh san lovang che. A then hek lovang che. A chhan chu in inkarah palai rinawm ber Lal Isua a awm tlat dawn a ni. Kum khatah ni 334 i tan hmangin hinawm tih zawng i duh duh tih nan hun hmang rawh. Mahse, ni khat chauh he chhandamtu pianni tal hi chu riangvaite tan hmang ve tawh ta che. Riangvaite bula i hman avangin i inchhir lovang tih hi ka hrilh duh bawk che a ni. A chhan chu hlimna neihtu Lal Isua'n a hmanpui dawn vang che a ni. Kan hma Christmas lo thleng tur hi engtia hman leh ngei tum? Khawvel sual kalpui tura lo kal thinlai ten a zual turin zu leh ruihhlo nen em ni i hman leh dawn? Urlawk zan engtia hman leh ngei tum? Hmangaihna avanga lo kal riah run pawh chang ve lo. Lal Isua mittui tifar turin I bialnu bialpa nen World Bank Road lamah bawk in tlan leh dawn em? Vanlal thinlaina tidam turin he hun tawi teh tal hi an tan hmang ve tawh ta che. Ani kha kan tan thihna hial tuar turin he lei an che dawngah hian a lo piang asin. Kan tan a lo piang a, a pianni tal hi chu a tan kan hmang ve dawn lawm ni? He hun tawi teh hi riangvai chanhaite tan hmang ve tawh ta che. Chu chu a pian nia Lal Isua tan i tih thei hlu ber a nia sin. Amah ngei chuan, Heng mite ber chunga in tih hi ka chunga ti in ni, a ti si a. Story-ah kir leh tawh ila. Tichuan, thla khat vel zet ka inhlawh hnu chuan zirna chhunzawm leh turin Bangalore lamah ka chhuk thla leh tawh dawn a. Aizawl kan lut leh chu Bawihte leh nu ka tawnna khawpui hi a nih tlat avangin ka lung a lengin an nufain ka ngai thar leh em em a. Tunah chuan a pute bulah thlamuang taka a nu nen an awm tawh ka ring a, an ngaihtuah awm tawh loh turah ka ngai bawk a ni. Dam takin Bangalore ka thleng leh tawh a. Pangai takin college ka kal leh a, thla thum hnuah six sem exam ka neih dawn a ni. Bangalore ka thlen hnu pawh chuan Bawihte leh a nu chu ka ngai hle thin a. Enge an tih thin ang le, an dam ang em le? An biak theihna number tal lo nei ila tha tur. BA final result ka nghah mek laiin railway hna exam ka pe ve a. Chu ka hna exam ah chuan ka tling ve hlauh mai bawk a. A lawm a ka lawm zia kha. Tunah chuan hotel a inhlawh ka ngai tawh dawn bik lo. Khawvela train station lun ber Howrah station, Kolkata a post ka ni a. Clerk niin ka hlawh tam lem lo mahse in pangai tak Kolkata khawpuiah chuan ka luah ve thei a. MA ka zir zawm leh mek bawk a ni. A hminga hlawh nei ka lo ni ve tawh avang chuan nikum hmaichhe haw tawh mah ila. Hawna tur pawisa ka neih loh tawh bik loh avangin ka haw leh dawn a. Guwahati atanga thlawh chhohna tur flight ticket pawh ka la lawk tawh a. Railway a thawk ka nih angin rail ah pawh mi hausa te chuanna ka chuang ve thei ta. Guwahati ah zan khat riakin a tukah tunhma ka lo chuan chak em em thin vanlawng chuangin Mizoram lam panin boruak ah ka leng del del a. Ka chuanpui tam zawk tan chuan chumi nia an thlawhna chuan chu thil pangai ve mai a nih ka ring a. Ka tan erawh tun hma rethei avanga ka chuan ve phak loh ka chuang ta chuan ngaihtuahna tam tak min neih tirin ka hlawhtlinna avangin lawmna thar ka nei bawk a ni. Chu ka lawmna thar chu chunglam malsawmna ka dawn te ka ngaihtuah avanga lo awm a ni. Bangalore-a ka zirpui thin. Rela ka kal thlak leh ka chho leh laia thlawhna hlir a chhuk a chho thin. Keinin lum kan ti em em laia AC hostel leh PG changtlung tak a awm thin. BA zo hlei thei lo an awm lai leh zo tawh te pawn hna an hmuh loh laia keiin BA ka zawh tawh mai bakah Central Government ah hial hna ka hmu ta mai chuan ka ngaihtuahna a ti tamin Lalpan min duhsak bik riauin ka hria a, tunah chuan keimah thawh chhuah liau liauin thlawhna hial ka chuang ve ta. Keimah hring atanga ka zirh chhuah tak chu hei hi a ni. Khawvelah hian kan lo piang a, a then hausa takin an piang a, a then rethei takin kan piang ve thung a. Rethei leh hausa ten neih intawm kan nei a, chu chu Pathian a ni. Chu kan Pathian chuan leiah hian hlawhtlinna te, hausakna te a mite tan a lo dah vek tawh a. Pathian thuawia a duh zawnga kan nun tlat chuan kan tana a lo dah tawh. Lei hausakna te chu kan chang ve mai dawn a lo ni. Ka tun dinhmun pawh hi Lalpa ka rin tlat thin avanga thleng thei ka nih tih ka hria. He leiah hian rethei takin lo piang mah ila, tumah hi rethei hlen turin Lalpan min phal lo va. Mahse, kan puitlin hnu pawh kan la hre thei reng a nih erawh chuan keimahni thiam loh a ni tawh tih hi keimah hringnun atanga ka zirh chhuah tak chu a ni. Kan Lalpa Pathian lei hausakna zawng zawng neihtu hian thlei bik a neih lova, taima taka thawka a duhzawng a nung thin a ensan ngai lo tih ka hre bawk. Aizawlah zan khat ka riak ang a, a tukah ka ngaih em em thin. Bawihte leh a nu tlawh turin an khua lamah ni hnih khat cham turin ka zin dawn a ni. Ka naupan laiin ka pa hi kohhran hnatlang an thawh laiin a che sual a, rin ai takin a tlakna lamah a lo insawn a a. Chumi ni atang chuan a zun leh ek em chu thiar ngai loh mah se a hun tam zawk khumah a hmang a. A mut reng avang chuan a taksa a chak lovin a chau em em thin. Ka pa tan vitamin lei turin damdawiin canteen lamah ka va kal a. Damdawi zawrhna lama ka kalh takah chuan nikum lama Zualte ka buaipuina damdawiin lam chu ka han hawi chho va. Chutih lai chuan hmanhmawh em em a Ukimi damdawiin lama kal chho ka hmu a. Khi chu U Kimi a ni tlat mai, enge tih dawn le? A nu kha a dam lo ni mai thei tiin ka um chho nghal vat a. Damdawi in thlen dawnah chuan ka han um thleng a, a hnung lam atangin U Kim enge i tih dawn, i nu a dam lo em ni? ka ti a. Rawn hawi letin, E Thante, khawi atangin nge engtikah nge i lo thlen? a lo ti a. Vawiin Guwahati atangin ka lo chho va ka ti a. Kal pah chuan Bawihte nu a dam lo, ICU ah a awm a lo ti a. Engtin maw? Keimahni Bawihte nu Zualtei maw? ka ti vat a. Aw, a thawhna dawrah a pum a na thut a. Damdawi inah an lo hruai chho nghal a, ICU ah an dah lut nghal a ni awm e a lo ti a. Pawnah mipa pakhat leh hmeichhia pakhat hi an lo awm a, a thawhpui a rawn hruai chho tute chu an ni. Dawrah chawpai a ei dawnin a pum a nat thu a sawi a, chaw pawh ei thei lovin a awm a. Zia lam aia zual lam a pan zel avangin damdawi inah an rawn hruai chhoh thu an sawi a. Keini kan lo thlen takah chuan dawr nghaktu dang an awm loh avangin an chhuk leh vat a ngaih thu an sawi a. Awle, keini kan awm tawh tho a, zu kal rawh u tiin kan chhuk tir leh a. An khuaah an chhoh daih tawh turah ka lo ngai a, naktu hi an ni tlawh turin an khua chho chu ka tum bawk asin ka ti a. An hawna tur pawisa i pek thu min hrilh a, haw ngei pawh a tum hman. Mahse a dam em tia vawikhat tal a fanu lo ngaihven lotu hnena han kir leh chu han thleng mahse an loh lawm a rin loh avangin a chho leh ta lo. A pa laka a rilruna kha a lo nasa em a ni. A ngai hle thin che aniang, a sawi a sawi thin che. Mipa fel tak i nih thu leh a ngaihsan zia che a sawi fo thin. Engati nge heti khawpa duh leh ngai leh em em tur siin a bem che chu i hnarh leh si ka ti a. Ka phu lova ka inhriat vang a ni. Nuthlawi mai ka ni si a. Bakah a fel em mai a. Kei aia tha nula fel leh hmeltha zawk tawng se ka duhpui vang a ni tiin a sawi thin a. Amah berin a duh che chuan a tawk mai alawm tiin ka hau thin. Tiin ka laka Zualte rilru ka hriat si lo chu min hrilh a. Chutih lai chuan ICU atangin doctor leh nurse an lo chhuak a, ding vatin. Ka pu, enge an kan hmu lawk thei ngem ka lo ti a, a dinhmun ka sawi thei rih lo. Minute nga in hmu thei ang tiin doctor chu kal tlang nghal a. U Kimi hnenah chuan kal rawh lut ang ka ti a, nang va lut rawh hetah hian ka lo thu ange tiin mi chhang a. ICU a ka lut chu khum varah hian an lo mut tir a, oxygen hmangin an lo thawk tir mek a lo ni. Mithi ang mai a ni, engmah a hre lo. Chutianga awm ka hmu ta mai chu ka khawngaihin ka mittui hial a tla a. A bulah chuan ka va thu a, a kut lak sakin ka vuan a. Hei, ka lo haw asin. Tho ta che. Min ngai hle thin a ni lo am ni? Kei pawhin Bawihte nen ka ngai thin lutuk che u asin. Naktuk hi nangmahni tlawh turin inkhuah chho ka tum bawk asin. Ka mita min enin min duh thu chu min hrilh tawh ta che. Engati nge i ngawih reng? I na hle niang maw? ka ti a. Chutih lai chuan amah chu a che hrut hrut a. Bang life monitor machine chu a ri vak vak bawk a. Tlan chhuak vatin doctor ka va hrilh nghal vat a. Doctor leh nurse te chu ICU lamah chuan an lut leh nghal a. Ka lu ve an phal tawh lo va. Rilru tawngtaina nen pawnah U Kimi nen chuan kan lo nghak a. Rei fe an awm hnuah doctor a lo chhuak a, chanchin kan lo zawt vat a. A natna chu lunglam natna a lo ni a, a rang em a, beisei awm a nih tawh loh thu a sawi ta. U Kimi a tap a, mittui nen ka pu, khawngaih takin tidam leh hram rawh. I tidam thei a nih chuan thlatin ka hlawh chan ve ka pe thin ang che, tiin tidam turin doctor chu ka ngen ve thung a. Mang an tawpah chuan duhthusam a huin naupang ang mai a tawng a awl hle a lo ni. Doctor pawh chuan min khawngaih hmel em em a. Mahse ka hlauhthawn zia hmuin tidam duh viau mah sela an theihna piah lam a ni. A hnu rei vak lovah Bawihte nu chu a thi tih doctor in a puang ta. A thih thu ka hriat chuan ka bing mup mup a, engmah ka hre zui ta lo. Ka harh leh meuh chuan damdawi in khumah ka lo mu ve tawh reng mai a. Ka harh ve leh Bawihte nu chu ka ngaihven nghal a. U Kimi te inah an lo kalpui tawh a, hmanhmawh takin Khatla lam pan chuan taxi in ka tlan nghal a. Ka va thlen chuan mi an lo tam tawh hle a. Nasa takin U Kimi leh a nu an lo tap mek a. Bawihtei pawh a nu ruang bulah chuan a ngaihna hre lo takin a thu ve a. Bawihtei bulah chuan ka va thu a. Min hmuh rual chuan mak tih hmel takin min en a. Bawihte, i dam em? A patea kha ka ni e, ka pawm ang che aw tiin ka pawm nghal a. Khat leh veng chhung hruaituten rem an ruat hnuah a pa a la dam a. Heta vui ngawt chu a fel lovang tiin an khua lamah an zual ko va. Kuang mawi tak siam sakin an khua lamah ruang chu an kal tir dawn a. Veng chhung mi tlawm ngai engmaw zat leh a thian leh hmelhriaten ruang chu kan zui chho va. A fanu ruangin an in a thlen meuh chuan a pa pawh a insum zo bik lo. A chunga a lo sual zia leh a pa ni tlak a nih loh ziah sawiin a fanu ruang chu a ṭah a. Chutiangin a nuhrawn pawh a tap ve nasa a. U Kimi leh a nu leh kei chu chhungkaw mi a inngaiin a nu leh pa te chu Christmas kan hmanpui nghal a. A fanu nen kan intawn dan zawng zawng a hriat hnu chuan ka chungah a lawm em em a. Ka chungah lawmthu a sawi nghal mawlh mawlh a. A tunu chu a duatin a lawm em em a. Mahse Bawihte chuan a pu chu a nel thei tlat loh thung. A nu a awm tawh si lova. Kei tih loh midang a duh tawh lo leh nghal. Kum thar chu mahni inah theuh hman kan duh avangin Christmas zawh chuan Aizawl lamah kan chhuk leh dawn a. Kan chhuah dawn chuan Bawihtein min ngen tlat mai. Dawt tinreng a kan thlem pawhin awmzia a awm lo. A pu pawhin a khawngaih ve hle a ni ang. Hruai ve mai rawh. Thlatin a mamawh lehna tur ka lo thawn thin ang che u. Kum khatah vawi khat tal hmu turin ka lo zin thin ang, a ti a. A tunu chu a chalah fawpin, Bawihte, bang tawh rawh. A patea bulah chuan kal ve rawh, tiin a tunu chu a thlah liam a. Aizawlah ka thawmhnaw lahin a tukah kan khuah Bawihte nen chuan kan chho va. Fa nei tam lo tih takah ka nu leh pa ten Bawihte an hmuh chuan an lawm em em a. Mak deuh maiin Bawihte pawhin reiloh te ah ka nu leh pa chu a nelin a pi, a pu tiin a duh em em bawk a. Puitei chuan kan chhungkuah hlimna a thlen a, ani chu kan hlimna a ni. Ka nu leh pa chuan a ngen apiang an tihsak bawk thin. Bawitei chuan kan chhungkua leh keimah hlimna a thlen rualin ka tan lunglenna min thlen bawk a. A chhan chu Bawitei hmelah chuan a nu ka hmuh thin vang a ni. A nu khawiah nge tia min zawh chang a neih thin a, chhan a har thin asin. A dam lai khan dawr nghakin nitin lo chhuahsan lovin lo inawm thin zawk ni se chuan tunah hian a nu ngaia a ṭah reng a nia ka rin. Zana ka bula mut te hian thil tam tak a ngaihtuah a, rilruin heti hian ka Lalpa hnenah, Lalpa, engati nge i la dam tir loh? A hringnun thawnthu engati nge i ziah tawi bik em em? Ka tan em chuan ka ti lo, mahse a fanu tan tal hi chuan la dam se ka ti asin ka ti thin a. Mahse, vawiinni thlenga a mite thatna tura rorel thin ka Lalpa chuan a rel sual ka ring lova, Bawitei nen kan tan tha zawk remruatna a nih vang te pawh a ni mahna. Ka hna zawm leh tura ka chhuk leh a hun dawn tawh a, buaina pakhat kan nei chu chu Bawitei a ni. A pi leh puin kan khua a har dawn emai tiin ka hruaithlak an phal lova. Nangni chu pahnih in ni a, inkhawhar pawhin a ziah deuh ang tiin hruaithlak ngei ka tum ve thung a. Bawitei duh dan ni rawh se tiin thu kan ti tawp a. Bawiteiin a patea bulah a tih laia ka lawm zia leh ka nu leh pa te lungngaih si ziah kha. Phai lama chhuk thla leh tur chuan Bawitei leh ka pu fanu ka bula awm tur nen chuan kan chhuak dawn a. Ka nu chuan Bawitei pawm pah chuan Chumi khami chu a duh a, chumi khami chu a duh lo. A rilṭam hun te kha in lo hre lo ang e tiin tiin a thil duh leh duh loh kan enkawl dan tur nen lam a kimchang thei ang berin min hrilh nghal mawlh mawlh a. Aw, ka nu in ngaihtuah lutuk a nih kha, kan hria e, kan kal dawn tiin kan chhuak nghal a. Bawihte kal tur chu an ui ve em em a, ka nu phei chu a mittui a tla hial a ni. Aizawl atang Guwahati chu thlawhna in kan kal a, Bawihte chuan thlawhna chuan te chu nuam a tiin a hlim em em a. Guwahati atanga Howrah panin Rajdhani ah kan chuang mek a, zan dar 12 a ri tawh a. Sangi ka pu fanu chu kan chung a parbat ah a muhil mek a, kan chuanpui midang pawh an muhil vek tawh. Ka bulah Bawihte pawh tui takin a muhil ve a. Kei erawh ka hmu ta chhuak ve lo. Zan inkher chu Bawihte nu ka ngai em a ni. Ka bula Bawihte muhil lai hmel chuan a nu ka tawn zana a hmel min hriat chhuah tir a, min ngaih tir a ni. Zualte, hei Bawihte nen kan zin asin. La awm vela chu kan bulah i zin ve tur. Enteh, Bawihte ka bulah a awm tawh dawn a. A pa ka ni tawh a, hei hi ka tiam ang che. A tan khawvela pa tha ber ka ni dawn a ni. Zan in chu ka ngai kher mai che. Min kawm turin i rauhthla tal rawn tir ta che ka ti a. thla tal rawn tir rawh. I ral i thla tal rawn tir rawh.